October ni som pasari mani inti tlom ilo ho sak the nan rangka chak mea ti thiang hlimte puan isin the nan le isaruak zam mo chu alan lo nan puan varte imu the nan imita hnoya mitna hlaute kane na mi lei turin karona che thupuan bung thum changsom pariat ko ran chunga hiam pathian thil ti thena tarlana mak tak om tur ania ma se lalpa ma ni in ngai tloma sual puan na le simna thinlung kongka hongve lo ta chunga chuan a cherawang pathian ro puina lei en chuak tur thil ti thena an tirna chuan an mi delna lo om anga ni ngai dal tura tran an lak pha sau na tur thil chau chuan muang an ni ngai dan le be se anga lalpana tholo awangin chuna chu an dal don ani an ni chuan enga tinge kumtam takna kan lo thok ve to a pathian thara na tho dan te chu kan hriat lawang ni an tia pathian thu cha te manga volok na le som na chu an chan lo ta ka chuan diaw lo tak hian ka hausa sum ka nga engma ka ta cham love an ti ani un rei tak an lo nei to talen ngot chuan felna ni eng nuaya mani anin tuluta tharau thiang hlim thuam na zara kau han le buat sai an ni chau lo chuan eng chitua asiam don lo thil thiang hlim vong tu te hi pathian kut chak tak nuaya mani anin ti lom hunin lalpana choi sangang ani chuan hria thiam na nei mi atharau khongai na mi hau sat taka asiam don ani an hmasial na nung chang an lu na nun zia te chu khovel eng lo eng chuaka chuan anin hmua churi chuan itluk san tak chu hrengreng la simin atirai thil ti te kha ti le ro chuti lo chuan in hena ka lo kalanga isim lo zongin i khon var da na kha a hmun ata ka sonang thinlung zonga lalpa i zon phot chuan ani chu i hmunge yang top na hun a hnai ta hun khoral tur kan nei ta lo pathian mi te hnen atangin eng chu fia por tha takin eng chuak chela kau hran te le khovel ma isua chu tarlan ni ro se